Le vawinia hei hun tha tak mai Pathianin min siam sak leh a, Kohhran hote hmun tina chhungkaw tinte hnenah he thuchah pawimawh tak mai hi min lo ngaihthlak sak a, thinlung tawngtaina nena lo thlir turin thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te a hmasain ka han chah duh a ni. Le vawinia kan thupui atan chuan Jerusalem thubuai tih thupui hmangin vawinia hian thuchah kan ngaithla ang a. Tichuan kan rama Kristian te kara harsatna awm thiang chi thu in chuh tam tak te kan nei thin a, heng te hi Pathian thu atanga kan thlir thiam theihna turin chi hrang hrang te pawh han hawl ila a tha awm e. Le Pathian thu thianghlim chhiarin ngaithla ang u. Tirhkohte thiltih bung 15 chang khat atanga chang 11 thu hi ngaithla ang u. Tin, mi tu emaw Judai ram ata an lo chhuk a, Mosia dan anga serh in tan tir loh chuan chhandam in ni thei lovang, tiin unaute chu an zirtir a. Chutichuan Paula leh Barnaba chu anmahni nen inhnialna men a inhnial lova, an inkhin tlat avangin Paula leh Barnaba chu an zingah an zinga tute emaw nen Chu thubuai chungah chuan Jerusalem khua tirhkohte leh upate hnenah chho turin an ruat a. Chutichuan, kohhrante chuan an han thlah a, anni chuan Jentail-te hawikir leh zia thu chu hril zelin Foiniki ram leh Samari ram an fang chhuak ta a. Tichuan, unaute zawng zawng an tilawm em em a. Tin, Jerusalem khua chu an han thlen chuan Kohhran hote, tirhkohte, upate chuan an lo lawm a. Tin, Pathianin anmahni hmanga thil a tih zawng zawngte chu an hrilh a. Nimahsela Farisai Paula mi ring ve tute maw an lo tho va, Jentail-te chu an sir tan tur a ni, Mosia dan awi pawh an hnenah tiam kher tur a ni an ti a. Tin, tirhkohte leh upate chu chu mi thu chu ngaihtuah turin an inkhawm a. Tin, an inhnial chiam hnuin Petera Thovan hnenah, Unaute u, Jentail ten keimah ka a chanchin tha thu hria awi tura Pathianin hmana inzing ata min ruat zia kha in hria e. Tin, rilru hretu Pathianin keini min pek ang bawk khan Thlarau Thianghlim an hnenah pe ve in an chungah lawm tih a hriattir a. Tin, keini leh anni thlei bik lovin rinin an rilru a ti thianghlim a, chutichuan min thlahtute leh keini zawh tawh loh nghawng kawl kha tunah zirtir hote chungah nghah tumin engatinge Pathian fin in hnial kalh le? Anmahni rin ang bawk hian keini pawh Lalpa Isua khawngaihna avanga chhandam tur niin kan inring si a. a ti a. He thu chah hmang hian vawinia Pathian thu kan zir a kan ngaithla ho dawn a ni. Jerusalem thu buai tiin kan dah a. Kohhran hmasa te ah agenda lian lo tling chu Kohhran ho chhungah ring Farisai ring ve te, Kohhran ho chhungah an lo lut a, ringtu ni ve tho tam tak ten Jentail ringtute chu Mosia dan zawma an serh tan tur a ni tih thu an rawn pu lut a. Tichuan, nasa taka inhnialin chu thu chu Jerusalem-ah inkhawmpui agenda lian a lo ni ta a. He thupui hmang hian Pathian thu kan ngaithla dawn a ni. A hmasa in kan sawi hmasak duh chu ringtute thu chah, khawvela ringtu zawng zawng te hnena Lal Isua'n a hnutchhiah thu chah, khawvela Pathian ringtute an pen theih chhung chu an thawk theih chhunga an thu chah tur chu chanchin tha hi a ni. Chu chu Marka. Bung 16. Kan chhiar luh hmain sawi leh lawk ang. Chu thuchah chu a lo thlenna turin Lal Isua Krista khawvela a lo pian zan khan Beram pute hnenah Van tirh koh van zai pawl ten thu an rawn sawi a, Metin ta tur chanchin tha lawmawm em em ka rawn thlen cheu ni. Vawiinah hian in tan Davida khuaah chhandamtu a piang ta, Lal Krista chu an rawn ti a. Chu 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 thu chu Lal Isua vana a lawn hma khan Marka bung sawm pang paruk chang sawm panga chuan Tenan hnenah khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u. Ringtu ina a thuchah chu chanchin tha Isua thu hril a. Khawvel hnenah he chanchin tha Pathian khawngaihna thu hi zuar a puang turin leilungah Kohhran Lalpan amah Krista in min din a. Chu ko chu Krista ah chuan Kohhran ropui tak khawvelah lo dingin chu chanchin tha chu khawvel awm chhunga a hnapui tur a ni a. Chu chanchin tha Ringtute thuchah pawimawh tak a nih laiin Kohhran ho zingah thu a lo thleng ta a. Chaw chaw hei hi kan hmu a. Kohhran ho zingah Mosia dan thu an rawn pu lut ta a. Mosia dan thu rawn pu luttute hian Lal Isua rin loh tur an hril chuang lo va, Lal Isua ring chungin Mosia dan an zawm anga an serh tan tur a ni, an tih hi. Kohhran hmasa ah chuan Paula ten hnawk an ti hle a, na men lo a inhnialna lo chhuak kha a ni a. Chu chu vawiin ni ah pawh hian kan zir chian a ngai khawpin ka hria a. Kohhran hotena kan rawngbawlna tur chu riangvaite hnenah chanchin tha hril turin Lalpan mi ruat a ni. Riangvaite hnena chanchin tha hril tura Lalpan mi ruat avangin Lalpa thlarau chu ka chungah awm. Luka bung li chang 18 ah khan kan hmu a. Lalpa thlarau a chunga a lo awmna chhan chu riangvaite hnenah chanchin tha hril turin, salte hnena chhuahna thu sawi turin, mi tangte hnena tan inhawnna thu sawi turin, mitdelte hnena mit var nei lehna thu sawi turin, Lalpa lungawi kum thu sawi turin min ruat a ni. Zawlnei Sai lehkhabua mi Lal Isua'n a rawn chhiar chhuah kha. Chu lehkhabu chu a zial a rawngbawltute pe leh a, a tih kha. He rawngbâwl hna, ringtute rawngbâwl hna tur hi Lal Isua'n rawngbâwltute hnenah he lehkha zial hi a pe a, a ti a. Chu chu vawiin hian Kohhran hoten kan kalpui tur a ni. Chumi a nia vang chuan Kohhran chhung rawn luhkhungtu chu Hmelma pa chuan thiam takin Kohhran chhunga insualna emaw thil dik lo taka awm dan fel lo a zirtir lo va, thuthlung rawn inthlak tawh thuthlung hlui hmangin Pathian a inhriattir reng a. Chu thuthlung hluiah chuan lung a rawn phum a. Chu thuthlung hlui lungphumah chuan thuthlung thar a lo piang a, kohhran a lo ding chhuak a. Chu thuthlung hlui leh thuthlung thar in ramrina chu Luka bung 16 chang 16 ah chuan dan leh zawlneite zan dan leh zawlneite thu chu Johana lo awm thleng khan a awm a. Chumi a chinah chuan Pathian ram chanchin tha hi an hril a, mitin an lut lui theuh a. Nimahsela dan thu chhun han te tak te bo ai pawhin van leh khawvel a bo awl zawk a ti a. Dan thuthlung hlui lo kal zar zar kha Johana ah hun hnuhnung a rawn au a. Johana lo awm a thleng kha Johana lo awm thleng khan dan leh zawl nei te thu chu an hril thin a. Nimahsela, chumi a chinah chuan Pathian ram chanchin thuthlung thar hi an hril ta a ni, a ti a. Thuthlung leh thuthlung ramri rawn inthlakna pawh hi mi tam tak ten kan ngaihtuah lo fo va. Chuvangin, he thuthlung ramri rawn inthlak tak mai hi vawinia hian kan sawi duh a ni. Kohhran hmasa te rawn tibuaitu kha thuthlung hlui dana Mosia dana serhtan tur thu an rawn pu lut a. Thil dang ti tura inthlah dah tur emaw, sual tur emaw zirtir a ni lo va, thuthlung hlui dan an rawn pu lut a, thuthlung thar zirtirtu ten an lo ngai thei ta lo va. Khawmpui agenda a lo tling a, Kohhran khawmpui hmasa ber, thuthlung thar Kohhran khawmpui hmasa ber a lo piang ta nghe nghe a ni. Vawinia hian unau duh tak teuh chutiang chiah chuan Kohhran Thianghlim te luhkhung tu hi vawinia hian thuthlung hlui zirtirna Lal Isua Krista chauha min thawhsakna chanchin hnawl ni chuang lova pawimawh ve dang tam tak rawn pu luttu khawvela Kohhran tinreng zingah hian an lo awm ta a. Mahse vawinia chuan khawmpui thut tling a ni ta mang hauh lo va, agenda tlingah kan puh tawh mang lo va, tichuan hmun laili a chang lek lek tawh a, Mosia dan zawm kher tur a ni titu te thu chu zirtir hmasa te chuan an lo hnawl ta a kan hmuh ang hian. Engatinge Pathian fin in hnial le? a ti. Pathian inpuanna Krista inpuanna thuthlung hlui sertan thuthlung zawng zawng Krista in hlen a ni tawh a. Tichuan a hlen chhuaktu Isua hi min a rin mai chuan thuthlung hlui chu zawmtu a puan a lo ni tawh a. Thuthlung hlui dan zawm a ba tawh lo va. Dan ina phut zawm a ba tawh lo va, dan hlen chhuaktu Isua ringtute ah chuan dan zawm hi an ba lo va, dan zawmtu Isua chu an rin leh an nun a nih tawh avangin batna lehkha thupek a ziak kan chungawm min dodal thin kha chaw nge chu Isuan a thihna leh thaw lenna hmangin min thai bo sak ta a. Chuvangin zawm ba zawng zawng te kan awl a, a zawmtu Isua nun chu kan neih a lo ni ta a. Chuti mek laiin mi tam tak ten tun thuthlung thar hunah pawh hian Kohhran tinreng zinga khawvela Kristian te zinga hmelma pa tak tik mawi tak mai thiam tak mai a rawn tih hi vawinia hian Ka sawi chhuak duh a ni. Kan ngaihtuahna a lo hruai hlauh theih nan, a lo hruai hlauh theih chuan a that ka ring em em a ni. Kohhran hote min luhkhungtu Setana taktik enge ni le? Thuthlung hlui leh thuthlung thar hmangin Pathian thuthlung hlui hunah thuthlung Pathian a rawn inpuang a, Thawthlawng thara Fapa Isuain a rawn inpuang leh ta a, chu Isua a rawn inpuanna hunah chuan thawthlung hlui luhpui tumin Kohhran tiak hlim pawh hmelma pan a rawn bei ta a. Tunah hian kan ramah pawh chu chiah chu a lo lut ta a. Tunah hian Pathian khawngaihna, Kraws Pathian hmangaihna sawi hman loh khawpa Thoin chu lian pui pui kan ram hian a nei mek a, to Kohhranah pawh hian a ni ta mai awm mang e kan ti a. Chaw chu hei hi a ni. He thuthlung thar zirtirna chuan Pathian khawngaihna chuan. Thlarau Thianghlimin mitin hnenah thu a sawi a, fel thua te rorel thua te khawvel an thiam loh zia hriat tir a, tichuan thutak zawng zawngah hruai lut thin a ti. Thlarau Thianghlim chuan kan sual zia min hriat tir a, Pathian mah tu nge kan nih min hriat tir a, Lalpa tel lova nung Pathian thununna, Pathian enkawlna hnuaiah ni lo, Pathian thuneihna hnuaiah ni lo a mi hreng nung ta kan nih zia te, Lalpa tel lo a nun rapthlak zia te, vawinia kan dinhmun saruak zia te chu Thlarau Thianghlimin min hriat tir a. Tichuan Lal Isua Krista chu kan tan chhandamtu a ni min kawhhmuh a. Tichuan amah chu ring turin Thlarau Thianghlimin min pui a. Amah chu Lal leh chhandamtu a pawm tur pawhin Thlarau Thianghlimin min pui a. Presbyterian thurin number parukna phei chuan chiang takin dah a ni a. Thlang thei turin min pui a. Tichuan anmahni a felna rah zawng zawng a thawh chhuah sak thin a ni a ti. Chaw Thlarau Thianghlim avang chuan Pathian ringtute chuan Filipi Bawni chang 13 ah chuan Amah lawm zawng atana tih tum tur leh bei tura keimahni a thawktu chu Pathian a ni a ti. Paula chuan Pathian khawngaihna avang hian a nih nih ka ni ta a ni. Chaw khawngaihna avang chuan a ni. Keimahin ka thawk lo. Thawk rim Paula i thawk rim min ti a ni ange. Keimahin ka thawk a ni lo ve. Keimah Pathian khawngaihna awm zawk hian a ni thawk ni. Aw Pathian hmangaihna chuan min tir lui a ni. Heti hian kan ngaihtuah mi zawng zawng thian mi pakhat a thi a, tichuan mi zawng zawng chu an thi a ni, Paula'n an ti a. Khawngaihna ni min che chhuah tirtu hi a van dik em? Paula chuan thil dang an a ti a ni lo, thawthlawng hlawh e zirtirna hmangin thahnem ngai taka felna dan hlen chhuah tum a. Ringtu te man khawm tura Damaska daiah Damaska lam pana kal laiin Damaska daiah chuan Lal Isua'n a lo tawk ta a. Chutah chuan Paula chu engin a chhun thlu a ti a, Paula khan engtin nge ti? Tunge i nih? Lalpa tunge i nih? Lalpa tunge i nih? Lalpa kan tih hi kan hre chiang em? Lalpa i tih a tih kha tunge nih? Tin zuk zawt leh a. Lalpa tunge i nih? Lalpa tia kan biak thin hi tunge nih? Kan zir chian a ngai khawp. Chaw khawngaihna chuan Paula kawng a thlak a, chaw Krista hnathawh chuan Paula kawng a thlak a, a tih thin a thlak a, a kawng zo thlak a, thuchah a thlak a, khawngaihna in a tir a, khawngaihna in a kai hruai ta. Zirtir ro te pawh chu vek chuan ni. An thil tih mawlh mawlh laiin Khawngaihtu Isua an hnenah a thleng a, an eizawnna an kalsan a, an kawng an bansan a, kawng thar an zawh a, tih thar an nei a, sawi tur thar an kawl a, tichuan khawvela an hun an hmang a kan hmu. Vawinia hian Kohhran ho te min luhkhungtu hmelma pa tak tik hi vawinia hian heng te hi ka sawi duh a ni. Vawiin rawngbawltu tam tak te pawh hian Thil kan sawi hi a sual a ni lo a, a dik lo chuan ni ngawt awm lo ve. Kan sual te hi kan sim tur a ni. Simna chungchang te in hnial nan kan hmang ta a. Duhthlanna chungchang te in inhnial nan kan hmang ta a. Hei Setana tactic a ni tih Kohhran ho he thu ngaithlatu zawng zawng chuan i hria ang u. Duhthlanna te chu inhnial nan kan hmang a, simna thu te chu inhnial nan kan hmang a, rinna thu te chu inhnial nan kan hmang a, chawlhna thu te chu hlauhawm hmuhin kan hmu bawk a. Hei hi eng dang a ni lo, Kraws thu kan hrilh hman lohna turin hmelma pa in Pathian thu pawimawh tak tak ni si hi min phawrh sak a. Tichuan a buaipuitu tawh vek chuan Pathian khawngaihna kraws thu pawh sawi hman tawh lovin chulai pawhin eng eng emaw chu sawi fel tum reng rengin a tan lohna lama mi chu thiam lo chantir tum reng rengin inhnialna point lian pui puiah Zoramah hian a rawn chhawp chhuak a, Kohhran ho chhung min luhkhung ta a. Tichuan Biakinn pawn lama mi kan inhnialna ni tawh miah lo chu Biakinn chhunga hmelma pa ina khawngaihna min ruksak dan teivawinia hian ka sawi chak em em a ni. Pulpit tlanga khawngaihna min ruksak dan te hi en chiang ila. Paula chuan tisa inti mawi duh apiang ten Satan a awm turin an tir lui thin cheu a ni. Hei eng dang vang mah ni lo. Krista kraws avang an tuar loh nan chauh a ni. Anmahni pawn an zawm theih loh kha zawm tur an rawn hril na chhan hi eng dang a ni lo. Kraws thu avang an tuar loh nan mai a ni. Kei chuan, kei erawh chuan, ka Lalpa Isua Krista kraws lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu. Chumi a zara chuan khawvel hi ka tan khen beih in a awm a, kei pawh khawvel tan khen beih in ka awm a ni. Siam thar le na Isua lo hi chu serhtan emaw serhtan lo maw engmah a sawt lo eng tih na mah ni lo. Chawlai unau duh tak te u, ka taksa hian Isua chhinchhiahna te ka pu tawp mai a ni, a ti. Tuna chinah hian tuman min tibuai tawh suh se. Ka taksa hian Isua chhinchhiahna te ka pu tawh si a. Galatia bungruk chang 14 atang kan chhiar chuan kan hmu a ni. Chuta tang chuan vawinia hian hmelma paina min run mek na hi thlir ang u. Lal Isua ringtu, Lal Isua nung zawitu chuan A ti thin sual te chu a sim tur chu a ni teh meuh mai. Mahse simna lo kal dan erawh hi chu kan hriat hran erawh chu tha in ka hria. Lal Isua'n mi fel tak te lam tur a lo kal ka ni lova, mi sual zawk te lama sim tir tur a lo kal ka ni, Lal Isua'n a ti. Ka sim tir ang a ti. Engtin nge sim tur a ni? Pathian ringtu chuan a sim tur a ni a dik. A sim anga Pathian hmel a hmu ang tih nan ni lova, Lal Isua hmel a hmu a, sim na in a zui thin. Heng te te hian i vawinia hian kan thliar tel duh chu. Sim na hi a dik. Sim a hmasa lova. Khawngaihna Pathian thu a hnenah thleng hmasa a, khawngaihna a dawn tawh avangin a tehthen Pathian thu nen a inmil lo apiang chu a sim thin. Sim hlo a ni lo va, khawngaihna dawng tawhin a sim a ni zawk. Thureltu tam tak ten, I sim chuan vanram i chang ang, i sim chuan Pathian fa vuain i awm ang, an ti thin. A pawi ka ti khawp mai. Sakawr hma tawlai lir dah ang a ni. Sim thei ila i sual lo kal a ngai lo, kan sual te sim thianghlim thei ila. Kan sim thei tawh lo hnuah amah khawngaihna chu Pa Pathianin Fapa Isua min pe a. Khawngaihna changtu chuan ka tan a hlu em a ni Krista Pathian khawngaihna hi. Chuvangin zu in zel a rem tawh lo va, khawvel a kun nghal zel a rem tawh lo va, Pathian duh zawng a tha leh lawm tlak a nun chu ka nun dan tur a lo ni ta. Ka sim anga ka chang ang ni lovin, vankhua leh tui ka nih avangin khawvel thil hi chu ka tlansan tur a ni tih hi ringtu a simna lo rah chhuah dan tur a ni zawk. Kawr ka nei a, dang ka nei lo a, chawlhni ah pawh khawi hmunah pawh i ha ka ngai a, a hlui tawh sia ka ha lo tur a ni, ha lo ila kawr thar ka nei mai ang tih a hril chu a dik hauh lo vang. A thar ka neih hnuah a tharin a hlui min hak loh tir. Ka kawr thar ka silfen thar khan a hlui min hnawl tir a nih chu. A tha zawkin a chhe zawk a hnawl tir. Semna te, heng kalkawng reng reng hi hei hi a lo ni. Tehkhin tu pakhat kan sawi leh ang a. Nu hoin hei Aizawl bazar velah pawh tam a, tumbu an khawrh a. Awi tak taka tumbu a vui muam tha tak tak an rawn phur thla a, kawrte an lo thleng a, sangha vuan an hmu a. Tumbu paih tura inrawn a ngai ang em? Hei nghafuan tam tak a awm a, kan tumbu hi kan paih tur a ni tiin an hotu nu berin a rel kan ring em? A rel hauh lo vang. Khu nghafuan a tam mai tih leh an em lo luahtu bun chu an rual ang a, nghafuan an rut ang. A tha zawkin a tha lo a bun tir, a tha zawkin a tha lo a paih tir. Chaw chaw Pathian thu kal hmang hi a lo ni zawk. Tam takin kan sim thei lo tih te, kan sim thei tih te hi Setana tactic a bawl a ni. Korano zela he bawl hi a rawn vawrh a, en chaw chuan kan inbei ta a mi tam tak te. Kan sim thei a ni tih leh kan sim thei lo tih te a inbuan ta nuai nuai hi Setana bawl rawn theh duh a ni tih hi kan man a hun lutuk tlat. Kraws thu kan hrilh hi a van hlau em? Khawvel hnehna chu Lal Isua kraws a ni. Setana hnehna chu Lal Isua leh kraws thu hi a ni. Nangmah leh keimah min hnehtu pawh Pathian khawngaihna Lal Isua leh kraws thu hi min hnehtu a ni. Engatinge pulpit i lawn ve leh a thuriltu tam tak pawh khan ngaithla rawh u. Pulpit kan lawn ve leh upa te phei hi chu kei pawh upa ka ni. Thun kan neih dawnah chuan kan thusawi tur kan inbuatsaih tam ber chu Kohhran ho zilhna tur thu kan zawng a. Kraws thu hi Kohhran te thu cha Hnam tin a mite zingah chuan chanchin tha hi hril rawh u. Chanchin tha ngaihtuah tawh lovin hotu nia in hria hriatna kan nei ngek te ka inti thin a. Kohhran mipuite zilhna tur, Kohhran mipuite enge niang, enge ni kan han ti a. Kraws tur kan sawi man tawh mang lo, ni tur, tih dan tur, chute chuan kan ti tur a ni, ni tur a ni, ni tur a ni tih hlir sawi tur hi kan zawng khawm ta a, chaw chaw eng dang a ni lo. Hmelma pan pulpit tlangah kraws thu min ruksakna hi a lo nia lawm. A tangkai a tha e, in zilh pawh tha e, mahse ngun takin ngaihtuah rawh, nangmah pawh Hnehtu leh vawinia Krista ringtu a siamtu chei Pathian khawngaihna a ni a, nangmah hnehtu ber, nang pawn thai tih ber kha sawi chakah nei rawh. Chaw chuan misual dang midangte, mi tangte nena tan inhawnna Lalpa lungawi kum thu hian e hril tur chu a sual mekte pawn ngaihdam thu a ni, a ngaihdam tawh thu hian i sawi tur chu. An tlin lo vang a daikil kar a vak vak te tih tur kan han tuk leh thin phei chu kan um hla ding tawh mai. Semna tho te chen ang an sawi ang khan semna tho awm dan te pawh khawngaihna atanga in tan nuho tumbu khawrh kan sawi ang khan nghafuan an mua sangha an hmu a tumbu hi kan paih tur a ni. Tih te te ngai lo, a mu hmasa sain an paih mai ni. Sangha mu hmasa sain an tumbu, an em luahtu, an ipte luahtu chu an paih ruak mai ni zawk. A tha zawkin a chhe zawk. A lana, chaw chu Bible zirtirna, simna thu lo kal dan chu a ni. Kan sim thei alawm, kan sual te pawh, kan zu in te, kan Sikret zuk te chu kan sim thei e, kan phum ten a, kan taksa nat zawl tawh loh phei chuan. Mahse van lut tur hian kan insiam sim thianghlim thei tawh lo ve kan ti mai. Hrem hremin heng thu in chuh hi hei riang uk cross thu kan buaipui thei lohna tur Setana ball rawn theh lu a ni. I hrethiam lo nih pawn Kraws thu kha hril daih rawh. I hriathiam lo sawifiah tum suh. Midang ngaimawh in hrilhfiahna kawl hrilhfiahna dap dap suh. Kraws thu kha hril mai rawh. Pakhat lehna chuan duhthlanna thu te, kan thlang thei kan thlang thei lo tih te hi a bawl kan inchuh vak vak te hi Setana bawl rawn theh luh bawk a ni hei pawh hi. Thlang thei e, duh te kan thlang thei lo tu. Mahse e, duh kan thlan theih hi ka van luh tur khawp chuan kan inthlang thianghlim zo lo a ni tawh ber a. That duh reng chunga, that thlang reng chunga sual leh thin te kan ni. Her zawng zawng te pawh hi mi reng in do thlan theih hna nei teh meuh mai. Kan duh thlan theihna tur hian duh duh thlan a ni lo, kan thlan tur a hriat fiah pawimawh zawk. Mi tam tak ten Sai lehlam a min kan duh thlanna pawimawh zia an hrilh a, sai lehlam ah kan thlang thei lo an tia. Chawngthaw te chu inhnial nan kan hmang. Hmelma pa bawl a ni, kan in chu hi team hnih hi kan in chu a ni ber mai. A awmzia chu hei hian in ti hian a tawi zawng in sawi mai ang. A ran a sawi tham chu a awm. Dawhkan thlang thei, thlang teh meuh mai. Tunge that thlang lo? Tunge hausak thlang lo? Hausak kan thlang, cheng nuai tam tak neih chu kan thlang reng. Nimahse cheng nuai neih duh kha cheng za lek a khian ni kan leng kan leng mai ni. Kan thlan taka hi kan inthlang ni thei chuang lo tih te hi fiah a hun tawh. Theihna nei mah ila i thlan tura pawimawh zawk. E dawhthlan nai ni thlan tur i sua pawimawh. Chaw sua kan tan a pawimawh. Chaw lo thlan ve nan atan erawh chuan lo thlang i duh thlanna chuan lo thlang ve mai la. I duh thlanna sawi pawimawh kher a ngai lo va, a Isua kha sawi a pawimawh zia sawi la. I fa naupang te hnenah mi hausain thil a pe dawn a, rangkachak a siam leh silver a siam a hma rawn chhawp a, Nuin mami i duh thlanna a pawimawh an ti an ti ngai em mi? An thlan tur a inhlut leh zia an hrilh an hrilh a, kha kha chu e chuti zat man cho nia, kha kha chu chuti zat man a ni a, Bawihte kha kha chu a hlu lutuk a, hei chu a tlawm zawk a chhe hma. A hlutna zawk khan a duhthlanna min a, a hlutna in a duhthlanna min khan ka thlan a pawimawh ti lo, a thlan tur a pawimawh na in amah a duhthlanna a convince a. Tichuan a hlu zawk rangkachak siam chu a thlang ta a. Tunge Bawihte i duhthlanna kha pawimawh nia tih tih te chuan ti chi ai vek ang. Chuvangin kan thlan tur e pawimawh zawk. Hetiang in chu in chu te i bansan tawh ang u. Kraws Pathian hmangaihna thu hi hril tawh ang u Zoram hian. Chuvangin vawinia hian khawi hmun atangin nge heng a sawi tur tam tak a awm mai. Kan ring thei, kan ring thei lo tih te pawh i lo tam mai ka ti. Ring thei te meuh pawh ni la e. Amah in hria tirna atang lo chuan tuman Pathian thlarau atang chauh lo chuan tuman Isua i Lalpa an ti thei lo a ti. Ring thei mah la e thlarau thianghlim atang lo chuan Lalpa kan lo ti mai thei lo a nih chu. Khalai a manrua keimahni lama pawimawh leh pawimawh lo chuh kual chuh kual hi Pathian khawngaihna kraws thutlansanna kawng a ni. Chuvangin heng mi tam tak ten helai thu kan buaipui hi vawiin hian sim tawh ang u. Semna thu buaipui suh, semna lo thlenna dik tak thuthlung tharah chuan sim tirtu thu atangin Pathian khawngaihna thu atangin simna a lo thleng. Pathian chhanna hriattir a Thlarau Thianghlim hriattir a kan awm avangin Lalpa chu thlang lo thei mi ka niang le an ti tawh zawk a. Ka thlang thei a ni an ti an ti ngai lo va, kan thlan tur Isua hi a pawimawh em a thlang lo thei ka ni lo. An ti mai zawk a ni. Pakhat leh ah chuan he lam mihring lam pawimawhna chu chu hi e awl khawp. Mahse hei hi a ni fo mai. Kan hmanraw lakna hi a ni fo thei bawk. Sinai atanga hmanraw lak chuan ti lai nung ang tih vek a nih avangin a ti to tur lamah pawimawh a dap a, a ti to tur lam tangkaina Sinai thuthlung, Sinai tlang thuchah chuan a ti tu tura pawimawhna lam a dap khawm a. Tichuan chu thil pawimawh tak chu mi pawimawh ve tho a mihring a inchhuah a. Dan tur chuan mihring chak lohna nei pawh hi puithiam lal berah a ruat si thin. Heblai lehkha thawnah kan hmu. Sinai atanga thuthlung la chuan a thlangtu tur pawimawhna te, a mihring lam simna pawimawhna te, a mihring lam tlin vena te, a mihring lam rin vena pawimawh a chawk a chawk chhuak thin. Ama chhiarna zawnah chuan a dawlo hnial hnial tur an ni lo khang pawh kha. Sinai atanga Sinai atanga thuthlung la an nih avangin a lakna thuthlungah chuan a dik lutuk. Mahse chu thuthlung chu Krista tih famkim a nih tawh avangin khawngaihna thuthlung Kalvari a hmanraw la te erawh chuan Krista zawk hian a lo ni. Krista Pathian hmangaihna vangin a ni. A ninin ka ni ta ni. Pathian khawngaihna kha keimah hian a awm avangin thil tha tih pawh hi e ka ti a ni tawh lo. Lalpa Pathian hmangaihna zawk hian min lo tihsak vek tawh a, tih tur zawng zawng pawh hi ti zo ila, bawi chhanem lo ka ni tiin Krista engah engkim an sawi tawh avangin mihring lama hmanraw chhan chuan chuh ve tawh ngai lo. Mihring hi amah hian thatna leh felna tam tak chu a nei. Thatna leh felna tam tak chu nei e. Amah zawnah chuan mihring lam dap tangkai kan tum luat tukna lamah Eden atanga bona leh thihna pawh bo vek lo awm ten kan han chhui hram hram a. A kan bona lamah chuan engmah bo chuang nanga vain a la awm a. Bosan Pathian kan nei ni mai zawk a, a bona lamah chuan a vaiin a awm vek. A rilru leh chhia leh tha rianna zawng zawng pawh la awm vek e. Mahse, Lalpa hi kan tluksan a, kan bosan a ni mai zawk a. Chawt atang chuan thil ngaihtuah vawinia hian a va han hun tak em! Kan hmanraw lakna a dik thin lo a ni. Le, vawinia hian he. Jerusalem thubuai lo in tan atangin vawinia Zoram hi kan luh kan luhchilh thiam tawh in ka ring. Jerusalem Koran Thianghlim thubuai hmasa ber chu in ngaih thu a ni lo va, tualthah thu a ni lo va, ei ruk thu pawh a ni lo va. Thuthlung thar Kohhran ho zinga thuthlung hlui zawm leh tura thuthlung hlui zia rawngbawltu lo lu ten khawmpui agenda lian a rawn siam a. Pathian mi tirhkoh ten an ngaithei ta lo inhnialna a chhuak. Chutah chuan engatinge Pathian fin inhnial an ti ta hial a. An thutlukna pawh Jentail te chu phur rit zual bel lo ila, an ser tan kher a ngai lo. Mara chu nun dan mawi lo leh inngaih te heng thei chu ti lo sela tiin thu tawp an siam. Minute an ziak ta a ni. Vawiin Kohhran ho min luhkhung tui kan hre thiam em? Pulpit tlanga Setana min luhkhung dan hi kan hria em? Zu rawi turin pulpit tlangah min bei tawh lo va. Kraws thu min min hliah sak a, Lal Isua kraws thu ai pawimawh kan hmu hnem a, a tangkai e nun ho nan chuan a tangkai ve tur tam tak pawh mahse sawi tur rilruah hian enge lo awm ziltu tur nia inhriatna te a Zorama Kohhran tinah pawh hian Kohhran tin local church hian AO deuh chuan awm deuh zel leh nghal. Chu chuan thu nei riau a inhriat te a lo awl em em. Hmelma pai a va chim awm em. Kan pulpit tlang te chu rawn luhkhung tawh lo se that teh lul nen. Mahse pulpit tlangah chuan e dan thu a rawn rawlh ta a, kan ni tur a ni, kan tha tur, kan fel ve thei a ni. Krista tih zawk vek hi a dik lo. Krista tih zawh vek ringawt chu thuthluang nun hi a lo awm a ni, kan han ti ta a. He chanchin tha Hebraiah chuan Hebrai bung li-ah kan hmuh kha engtin nge ti? Hebrai bung li-ah chuan heti hian kan hmu. Joshua chuan ani ho chu a chawhtir tawh si zawngin chumi hnuah chuan ni dang thu a si lo a. Chute chuan Pathian mite tan chuan chawlh ni a chawlhna a la awm ta fo va. Pathian thuin, Nang ni thawkrim leh phurit phur zawng zawng te ka hnen lo kal u, keima'n ka chawlhtir ang che. Lalpan kan phurit ata min chawlhtir a, a ke bula min thuttir a, a ang chhung muana fat tak ni turin min seng lut a. Tichuan kan ngaihtuahna phurit te, van ka kai ang nge kai lo ang tia ngaihtuahna te, ka ti tha nge tha lo tia mahni inbuk thinna zawng zawng ata min chawlhtirin, Chaw khawngaihna avang chuan he taksa hi a ti rim tawh ang a, chanchin tha avangin a sum leh pai pawh lo ti hek tawh ang a. Rengto te chawlh dan i hmuh fiah thiam tawh loh chuan thatchhe chawlh a chawlh tur a ni tawh lo va, a ni lo va. Chhungril nun a chawl a, pawn lam taksa hmuh theih taksa a rim a, chanchin tha avangin simna kalkawngah a kal a. Chaw chuan i. Chaw chawlhna lut tur chuan ho thahnem i ngai ang ua tih laiin mi chawlh hlau lutuk ang chi te a lo awm thei dawn khawp. Chawlhna thu hi a ni min thlen tir a tum chu. A chawl apiang te thawh rimna a ni Pathian thu chu. Thawthlung thar chu a chawl apiang te thawh rimna. Engmah ti a ngai lo tih engmah ti lo tak tak te hian chawlhna an la thleng lo a ni zawk. Chuvangin sual pawisak lohna thawthlung thar zirtirna a awm ve tawh ngai lo va. Krista engah chuan bawlhhlawh an hmu tam tial tial a, anmahni nunah sim tur a tam tial tial a, khawngaihna avangin a ni niin an ni ta zawk a. Chu Pathian khawngaihna chuan anmahni a keng ta a ni. Thawthlung thar Kohhran ṭianghlim luhkhungtu Jerusalem thubuai hian in Kohhran a rawn thleng em? Pulpit tlang a rawn thleng em? Sual turin a rawn sawi lo. Mosia dan thu dan thu a rawn pu lut ang a. Tiraw tih leh tisu inkarah Kohhran mipuite tih tur an rawn tup tawh ang. Chu chu dan thu a lo ni reng tawh mai. Chaw chuan e Jerusalem thubuai kha khawngpui lian meu an lo koh na chhan kha vawiin ah hian he Jerusalem thubuai hian inchhungkua a rawn thleng em? Nawl atan chuan a tha bawk si. Chanchin tha eng atang chauh lo chuan hmuhfiah rual a ni tawh lo. Chuvan Zoram Kristian te pawh Kan zing a Setana bo rawn theh luh kan inkhelhna hi i hre chiang ang u. Rengto chuan a sim tur a ni. A simna lo chuan chu Pathian khawngaihna avang a ni tur a ni. A sim anga Pathian khawngaihna a chang ang tihna ni lovin, Pathian khawngaihna a chan avangin a sim ang. Pathian khawngaihna a hmuh avangin, khawngaihna hnena a puan avangin, Lalpa chu enge ka pe ve ang tiin a nun zawng zawngin a thlang a. Engah mah in a thla a duhthlanna pawimawh tak khan a han thlang a, Isua lo thleng a ni lo va, a nena chanchin tha in puang i thlang lo phal chi a mi ka ni a tih a thlang a ni tawh zawk a. Duhthlanna a awm a, simna pawh a awm a, mahse khawngaihna hi a hmasa thin. Chaw chaw i hre chiang ang u. Koran ho chhung min luhkhung mekna kan inhnialna te, remna thu zawng zawng te, heta Eden sual bul zawng zawng te pawh, Heng zawng zawng te pawh hi a bul a lo awm thin a lo ni. Chuvangin a duhthlanna nia duhthlanna ni lo tih ram zawng zawng te Setana football a nia. An duhthlanna ngeiin an ei teh meuh mai a, an duh an thlan tak chhanna chu an thlan takna chhan chu duh taka thei kha ei an thlan takna chhan chu Rulin a rawn tih der a, a rawn bum a, a bumna chu awi avangin duh takin thei kha lo a ei mai ni. Chuan thil pahnihin kal kawng dan kha kan man thiam chuan engmah innialna tur a awm lo, a duhthlanna a ni, a thlan chhan chu e, rulin a rawn tih der a tin ni tih kha a ni mai. Chuan innialna tur a awm lo, heng hi kalsan tawh ila, Kraws a Isua hmangaihna chanchin hi khawvela i tulpui ang u. Chawhmeh tulpui phawt chu Lalpa Thlarau hi i hnenah chhuahsan lai che nei ngai lo vang. Riangvai te nena chanchin tha hril turin Lalpan mi ruat avangin Lalpa thlarau chu ka chungah a awm. Midangte tan i ngaihtuah nai sen hunah, Kraws thui tulpui hunah chuan thaw sen loh Lalpan i hma chhawp ang a, sawi sen loh thuai ka a awm tawh ang a. Teraw te saw te tlan sanin khawngaihna thaw sak to chu nangmah hruaitu a ni ang a. Tichuan chawl chunga thaw rimna khawvel i fang tawh ang a. Ar chho muanna chu i chawlh buk a ni ang a. Harsatna kar leh mualphona tura Lalpan a buk te a thuk ru ang cheng a. Lalpa chu i rinchhan a ni ang a, khawvela buaina leh harsatna karah pawh hlau lovin ke i pen ang a, khawngaih chu na chu nangmah hruaitu a lo ni tawh dawn a ni. Lalpan kan za tan a thu malsawm rawh se. Amen.